zinga an han har chuan khum pakhata an lo riak tun renga ni ti an hmu chuan karu mai ngei ron ti atia zana an thil soite chu she chuakin meichia in mi pahne na tiang thil soya thil thleng thin hi hiaem engtin nge I mole mem reng thei ti hlukin a thawa lodangin angen zom le mol mol mi pai ni pianga chu tiang chuan yum thei chuang si lo min she thiam nge nge yang ati le chuan minu na kain rol ngai lo tin alu sana ma se geini ru ma chuan in le in an rui dun to hle geini ti lai chu uluk che thian alo mel wang wang china tun hun chu lo lang lein geini chuan ni zanai thil tiam kha ila shaem ati chuan ka she to lo ka ruilu tuka alo ti vea ani chuan e deposit pek le khera ngai lowa atel lowa iom thei tho thui sui po kha ishe lowa mo a han ti le chuan chu tiang ka soi lo alo ti vat ti chuan dang ve ta in a chae be sei om lo veu ma se kan ti don nya atita lom lu tuka va koin ka lomi jin ho ka chani tura kanurun tir in nge yang atia nemlet chokin I hmai va phiro alo ti le hluka in hui chuan changriala run tho ve cha hne na chuan chhuakro ka kauna dollar ria cha ka poisa zongzong in neina ka khoral vek ati fin choka changriala chuan pakhatna chuan hei hi ka inani apahnina chuan ati top tu zo kini ati dap dapa kalsan maya tum chuan lo ti dingin ti to pangka ti chu atia ti top ka du velo alo ti vin le chak geini chuan tlun tak hian coffee lo siam sakin ain thuam dan chin ho na hmu chuan engtin nge khatyang ha chung khan meichia ni la tum thei in date na po I hazel buka ati chuan in thak nan huna du rei si chuai chuan abula hun man fat kha ka du dei zok in chenna thamatlinga mi ati tun tu na jin ho chuan mi pa in meichia nga thei chan chu a hmel moina wangani alo tia po na chuan tui chu chopin in him tur chuan atia an kol chia piangin man motaka pantu wa zok I chang zela in nga tir zok ro angai ven sot zo kangche hei wang he lom meichia te hi minute soma an tai zia atia ti chuan soizom zelin in ring tok takin yom bok turani ati chuan shethiam mel takhian alo ang phiawa ti chuan pa geini tumper tur chu kola dona kal ngal fat lawani ati chuan ole kapu alo tia ti chuan tuya chuan in him ta in azoi hnuk thleng chuan a in hima rondak chuak thutin jin ho chu aphuna salutuk geini chuan kathi dona mukati hmana lom tinge tiang thil shom hi kati kherangai ati hlop hlopa ruma chuan khung lein engthil po thleng che darkar khat chung chu ron chuak suang che tin a khar khum ta a fianan chuan I thil cha lo thleng ti te thile phutila kan chunchom le do na mi ati te chuan aron chuak ngal zela kangme chuak tin ring tak te hian a han awa ranglu tukin ron chuak le anor lut le rok rok china kaldan tur te chu injir tir lein alua nawada chu atlake chhuaya charmaya tum chuan jin ho chuan hei wang he lom I kuti ti pemreng ni kut korvala ro ati hluk chuan geini chuan alo mel deu dewa jin ho rei tak chung chan niang o tin nui sang in a thowa jin ho chu anem chan to hle ti chuan sa nei le don chuan phur takhian lakme tuma jin ho chuan meiche sa he deuh hi moi lo ti le in ai ve chu a phal lo le a po na chuan sangchuna le yongshani te chu in tokin karti ni ron tlo chen ti na ni mo ni tin hnain thok dun chung poin hulovin yom rei theilowa ati vel chu chuta shethiam lo deuh chuan alo nui pui ve an palia an chut fel hnu chuan yongshani puk chuan
in bar ro tin ge ni te chu enge puina atile zela jun ho chuan engma po soi pe lo jok sangjun chuan ge ya ati ta huwa ti chuan an pahnia anum fal hnuwa chuan ge mon ti chemo ati chuan nangpo ge an ti tho che ka thiam lo fe kani atia ding chuak hloin hetai om theidan kongom chuna ni chuan ka puyang che tuna chang chuan I chani to lovin I bial pa ka ni to ang atia tuai deuh dewa chong ta ngalin jin huwa thin chu urlutuk anor chuak to rok roka geini te a hmu chuan du tak tin a ko zui lom loma anun rong theilu tuka ti pa chuan atlan chuak ta zuya yong seni ngai tua chuan vazui chuakin chop deuh bur hian ka du tak hi chuan kanin kar hi mi hne soi chuare ma tilova alo tilia alo hnem mulmul chuan unau nu ka ti thei chengem ati zui lia jima chuan changrela chuan Mr. Choya abyak thei tak mialin tin afakala earphone lo fuat latin a han byak tak ngel po chuan a she thei si lo atlan ha to ro puisi akal don chuan va beveta in tholoplo phian afa in hmel shatir veta Mr. Choya chuan azia chu shechiang hlein alo ngai na shan lo hlea in hui ming hanlam rile ngel ma se in hui mimal nun chu a mimal nun ani ati san le maya jin ho chuan thinrim takhian voeng zat nge ge chungchang kha soilo turin ka ti che ati chuan ban phar chung hian aron chingching ngal rok roka I soile ni chuan ka du du dani ni omang ka ti kha I thehilem ni tin a hau ton to na a in soifia lai tak chuan message adonga a han en chuan interview tura anti na message alo ni tlon takhian ka hak tur min thlan puyang tiro atile su suwa awum dan vel chu lomuma ti reu lutuk an hmaite chu chia dunin jin ho chuan kola donga hello miss jangmi mo ti na changa jangmi chu anu ti she si lo chuan meichhia tu nang zan re tua tin alo hnaya ngok deuh sok sok thinin nakina kalo tlawang che tin ada a tiang khan meichhia te hi do te shilngot turani lawasin lo tin jin ho chuan ka hmangaya lom alo ti fiam vela I du kopami ati le ta ka chuan nui sukin kanu ni kha ati ta ti chuan anu chu she chuak ve ngalin anu chanchin chu a shil velia jin ho chuan lo hnemin geini chuan hlim takhian jin ho kala soilawin ka sha kaina hian kalo lomlu ta che tin adara chuan aluang ngata jin ho po chuan nuama ti velutuk atuk zinga chuan an hmai chu lo bul khat ve vein an hmai chiana artui kha achia lo ni ka interview ni sin tin puya ti vongvong lutuk office ha chuan a hmaya khu thlata ma se tejunan sango che chu enge ana aron ti chuan ron tho thutin a hmai bol chu an hmu pha ani ang min uluk lutuk a hmai lo bol ve chu makti tak khianan mela tejuna pok chuan engtin nge heimi chunga tiang hiani ti thei atilia chaki du wang maya professor pa ka fanu hi mani tumani chuan mi chhalo takini atia tejuna thil soiwang chuan hnual ve dewin geinin kanurun tir ininge yang ati te reitak chung shan niang o atilai te chu angai to kira changriole te pa fa chuan Mr. Choya an hne thei tak silwa chuan tektik dang man chu an tum le ta MS Groupa thunei tu tak tak chu President Choya hinia ati chuan kan lama chang du tak tak donim ni alo tia chu tiang ol sam chu ni hleinem game kal phung hi kan thlak don ani atia in hui chuan director Professor Pakchel hana England mi in abidu che atia choi dobina England po kalo tlo to che kha tin Denmark Museum project ka judge pakhat ni turin ka som che ni
a material te karon thon chenga Korea ai ron kal khera ngai lawanga tin kol chu anda a ti chuan sango che ya chuan akal zui ta ngalani gay ni interview zo holam chuan ponami thutna pai chu tharin asiam tha a chanuin a bom ken han phor chuan enge ni alo ti ve vat ishat pe chi ni lo in ti fai pe zen si lawa cleansing oil ni hi atia ti chuan ti chawin iril ro chatak setani I chanuin I bial paruk sakchea I chiampa le in lon shak ne na shala interview tling zo lo boka atia jin ho chungchang chu soin inin ngei to mel hle mai khir mel veo ma se ati chuan angai na to thu te le akiu te ti thu te chu a soita a chianu chuan ani theilo pa gein kho har veo mala gei hmangai theilo ati ta hluaya Mr. Choi churun thlengin kapa lawa ti na lo changa a fanu zok byak ka duwa ati ta ka chuan phi ngal chungin in chungchang apa ina sha tai mo ti hiala yongsiani chuan in beng dai ro engtin nge inglena changta in arun sha theanga alo ti dam tapa ti chuan vadak le dek dekin Mr. Choi an lo mo chuan in neina mi le jinho bulami khani ti asheta ngala thingpui in hoin a chair siam mu chuan chair dangdai takani so ati sapa no pang toi deutan a chango tang ati le chuan engtin nge shiat chumi hisap chuan lum ka siam alo ti vat a chhuwa ma chuan a mu to thu te soin kanin mu le zeu zeu karing ti na kala an chan dun chuan an lo bolu tuk jin ho chuan muk taka ngai to in engwanga MS group te hian sango che peisa project he khoyan tum ati sapa sangjuna chuan thu tak fe hian ani theimaya ngem National Assembly hi anin chenshanga ni chuan lein hnoya chang hian robot anun chhuakanga professor pa kan botona me zeu chuan sango che in hnoya chang vek hian anun chhuakanga atia jin ho chu thina urlutuk gein nen chuan in biain ilo ho ma do nem yongsuanin ei tura ron kenga ati lai chuan sangjuna chuan alo ngai thlaveya in nei thar hlimang mai lo min ni ti in alo fiam zuya a hola ma chuan in hui chuan ron kolin zanria chuan kil dun ta I boilai ni lo ka be se ati chuan boilo ve alo ti ve maya ma se geinin zanria kwil dun tura ati na kha sherenga ti hnwal shele sin zanria chu ni tanga kil dunila tuna chuan coffee ka le sakjok mayang che atita in hui chuan architect bol run chim ve tum ka be se kan particle phung shil che ka duwa coffee in paringot chuan ka soi tam thei ka ring lo atile a in lama chuan ke ni chuan jin ho chu alo ngak renga in hui chuan ge ni chungchang chu soitel chhovin tuma bel tur ka nei lo lain min la luta school ale inate minzui koi rengin mamo ka nei lo min zo teng thin min tilang khongai thak tak setani aw khum faka chadder kha du to kro ti kha ka du china ati chuan lo chan hle in ati der ni lo a chatak tak zo ka lom alo tia min perenga chu sak zo kha ka chak ta ni a fel tak tak nge ati der mai ti kha ka she cha ka ati le chuan a thak tak setani hlim taka itum theireng lain thil chalo ti kha I thlang zo ka alo ti dam da pa in hui chuan zuin puya chuan som le ta ni geini la chuan pon lama chuan alo ngak ve renga utora an chuan lai chuan jin ho che dan chuan an hne hle a zona zo ta in meichia hi imhangai theilo tak takem ni ani chuan tinge ka du si che ati sapa I ruya ni kha alo ti san maya changria la chuan anni pahni chulo hulein in hui in chunga lo chuan jin ho kara engtin ngei ron ho thei alo ti ram mak
in house zui lein ka chen theilo tak tak che a han tilia tinge jin ho wangin mo I thik thu chiat na hian a shoi swal to che ni kha ati chuan na tak khian a beng ta soka room ala melin ge ni chunga ka thil ti fanga ka shemna ka lo nga yange tin akal ta ni jin hole tle lam chuan changlei hoin engma e lovin min lo ngak nge yang tin anui suka inava thlen chuan ge ni chuan alo hau ngal tun tun e lovin min lo ngak kem ni ati chuan e dai to I chan pol nen ka e zo vek tin do to lo soya jin ho bek khai chuenin lak nga la tuma anin chu lai chuan a pum chu aron rita rok rok dorte a chuan cholpui ta in hui ne na anin mu thu chu a soi chuak du talova changriolan ril chama ilo nga chin hi a she vem tin tiang wang hian alom a chenol sam em che atilia chu wang alom ilaka changa ka inzir ni alo ti ve bok an holama chuan punching machine chu muin changriol le ne na anom dan ti chu angai to kira a hnual mel chu ti re thwain jin ho hey sen som nga man chawani hi kalo puk teng tin a phur hlea a han hnek ba chuan ka hmangai ngai lo che ati le uite angin ka ngai che a ati puk chu angai to kira jin ho chuan aban chu lo chelin ahmaya iwa bank pop te ni lo chuan du to gro atia kut ka thak ringot khan engma thak don chuang hleinem ba ge yin mi mo tak kha kalani reng don thawa ati chawa ani chuan engei du ber ati la chuan ka shelo kaldan tur ka she to lawani ati ta sap inrin nia engei ti don khoyai mo ka shwayang che hun lowin siam ro tin bola chuan shwai ve chu atum ta ni changriola aum ve dona atel lo poa I tha thei ti hi mutir ro atita a ti chuan a hak tur te chu zongkol ta ngalin ge ni chuan kati boireng che a lai deuh hian atia I sha chuan a that chu party a che chelo la ni mai tin ol sam tak hian lo changa salona chuan shwai lein dur nei tu chu tuai hi lo ni ge ni chuan I bial padang le mo ati sap room fe hian a mel ringot jin ho chuan asaman tan lai te chuan alo nu I ve suk suka bola chuan mitam tak lowom to in jin ho chuan min ring ro I chania atia ti chuan an lut tun ta ni ge ni ron lut an mu chuan an lo mel ha hloma in hui le changrela te chuan ron pan ngalin changrela chuan in siamo engtin nge ani nen hian in local thei ati hu chuan somna mangin kalo luta atia sangjuna na mu chuan chelo ti na lo hai hial in hui hne na chuan engtin nge anni pahni son in siat tivatin tinge sotia a in cheita ka chuan I then kha in chirta emni ati saka akal san leta ni Mr. Choi chu vapanin geinin mule chen wame ati chuan nangni pahni hi jin hoan alo ti ha a ila shil lowem ni tin inti siak na jasatan professor pa ka kasoma ma se lo nara chu wang chuan a fanu hian min pui theita kin tin aina kawatlua atia in huin jin hoa aron ko chuan vakal ro I chanu chu kalawom puyang alo tivat ngai tua mel ta ka mel chuan min lo ngai tua su thoi takin kom don alom alo tia engtin nge ka ngai tua lo theyang che bompok thereng angi ni lain tin an shil rusu suwa in hui chuan jin ho hne na chuan dinglama mi so MS Group Business Manager hein ti siak na hian athu ber polani tin vamel sha tir tur chuan apan puya lelama Mr. Choi chuan jin ho chuan a sha chu chu a chhorvia wangche lo tin ateulo jin ho an tunge ka pati a shareng reng lo tin lo changa ti chuan Mr. Choi chuan geini chu na lo pedonin na min pedonamo
tin a shil hai lom lu tuk buk si chuan awan kin lai chu alem khol khola jin ho po chu lo let ve che in jin ho tin hemi chuan run pana kalpui nei lovin ti ngei kal aron ti ngal chung Mr. Choi chuan mi pahnih ishwayang hle mai tin pa gein thojana kan soifel le donia tin akal santa heimin geini mu chuan tunge he mei chia hi tin a thin rim hlea geini chuan jin ho engtiang rei nge je pitum aron ti tamaya ngoi toro a hanti tak ngel po chuan nimletin i soi chhuwa tanga ya lom he nula natna i thlen dan turte hi don ve ta che ati lai mekin heimi chuan tuin aron the ta chota